tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu mei cheno pang nin om takti Mongolia rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna chuan COVID-19 in kharkhip lai khan aning lemaya Tusgal School Mongolia a 7-day Adventist School omchuna aluta anni hi online class nei masapol anni Sarkar skula lute hlim taka annuya anin ti hlim laya ni tin computer ma a thuchu nuam atilo hle ani Sarkar skula a inson thayem ti anu zota anu chuan poi atilova ma se apa chuan arim tilo apa chu Adventist pastor ani a inatanga hlatak United States a Andrews University a azir mekbok ani apa chuan anu hnena Mongolia a puitur che in kaomlova ma se kan fa pamhalam hun hi Sarkar skula lutin kan chin vel theilowang chin thalote aching mayang atia ti chuan anu chuan aril ru thlakin Rawngbawlna chu Adventist skula akal zel angai ti ashila nima sela Rawngbawlna chu abeidong mailo apa hnena chuan ani le nakuma ni sela ti inazota apa chuan arem ti chuanglo Dilui zelin omzia anei loti asiatin Rawngbawlna chuan engma asoitalo nima sela Sarkar school po chuan online class an kalveta a Rawngbawlna po in no pangdang tehlim taka nuile in tihlim chu amutalova school son thuai aduna chu akyang veta in kharkhip zo ani a school zong hon ani le nu khan Rawngbawlna chuan Sarkar school chu angai tu athar le ta a abuaina chu an klasa meiche pakhat ani ama nena in hniala tongkam ngei om taka ti chu anuam ati ni inalang thani nuwa chuan Rawngbawlna chuan aning thokhata a chu meiche no pang nena inrem tum ai chuan school sun mai chu olsam zokin asia a apa Andrews University a lazirmek chu afonta ani he meiche no pang hian ngei om takin mintirenga Sarkar skula inson kadu ani tiin asoya apa chuan Rawngbawlna chu arua manna su tirle tumin athlema khatiang thil te thamatangin a inson bo thei taklo Sarkar skula chuan a aya tamzokin an chainom na don che sin atia mase Rawngbawlna chu abeidong lova apa chuan arem tita a kumleya ka inson tir don che nia atia ni pui chungin apa chuan aril ru athak le a mase Rawngbawlna chuan Sarkar skula kal atumna chu atiru fata Paul ni ani atangin Adventist skula aluto a mundanga le khazir chu atan chona hrisel tak ani angti asiani anu chu inson phalsak turin angena atopa chuan anu le pa te chuan anrem tita a mase apa chuan fimkhur hle turin acha ani thil sual ti ching no pangte kom suang che ti in asoya Rawngbawlna chuan akom lawang ti atiama Sarkar skula akal ni masaber chuan Rawngbawlna chu athong hle mai a klasa mi pano pangtam takte chuan mei anzureng maya tongkam ngei om takin anin te ton reng boka school bana chuan chuak hovin zu an ina Rawngbawlna chuan chutiang thian chu adu lo chu baka Rawngbawlna chuan an chhun ei chungchanga harsatna anei Adventist skula chuan no pangten choina hmuna thlailam chi cho chhun ni tin andonga ma se Sarkar school chuan choina hmun po anei lo Rawngbawlna chuan kothlera choleina tur hmun azonangai ani ni aliam zel nu chuan Rawngbawlna chuan boina dang a omti ashileta a class work chu a ollutuka an zirzong chu alo hrevekto ani thakhat nuwa chuan Rawngbawlna chuan adu tok thokhat ta a apa thu khalo oi se atihle mai adiklo ani ti hanril po za thlak atihle ani pathian enge ka ti ang Sarkar school thil thalo hlerin min hual vel na le thil thar po ka zirlo na hmuna hian ka omzel donem nge Adventist skula khan kirle in kha mei cheno pangkha kawashon le don ti in atong traya atu ka chuan anu chuan Rawngbawlna chu a class chungchang azota engthil tharma azir loti asiatin Adventist skula khan ikirle duem ti in azota chu zo na chu Rawngbawlna benga chuan rimoi angmai ani o kakirle du ti in asoya
apa in chu thu a han hriat chuan alom ngei mai ala tlai lutuk love ila kir le theye ti in asoya elberel la chuan tusgal skula son kir le ani ma in nirei lo te chung angaya anga klei theilo chu ba ka kha mei cheno pang shon dan tura ruam man na anei bok ka ngai sak lo mayang kapan ingai sak du lo chuan harsat na atling lawang ti minshil ani ati ani tusgal school Ulaanbaatar Mongolia a hian cholni voi som pathum na masa tholom then khat kha classroom tharle library saknan alo dong to a tun kuatara in cholni voi som pathum na tholom awangin lom thu kan soya hei hian Ulaanbaatara no pangten isua an mel hriat na tur recreation center hon na turin apuidon ani khati zong kha tun tuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani